Thawhtanni Juni khat Thinlunga Thlarau Thianghlim hnathawh chang vawn kan sualte thupha kan chawi chuan kan sualte ngâidam tur le kan fel lohna zawng tlêng fai tûrin amah chu rinawmin a fel ani Johana thon khat bung khat chang kwa pakhat hian anupui nena an kar thu thalo chu ngai toin hreawma ti hle maya chu thil a thlen chan la chu ama thiam lo leo alani boxi anupui laka hian asualin kutlak te a ching hle a ama ngai po a in chir le hnu em a tongkam chepui a mang thin bok ma se ama pon ti diklo anei ve thowa athil tor te kha aphu ve reng ani na chin a om tho tia in thiam chop atum ram peka hetiang deuh hian ilo ti ve to thinem kan ngai to na le thil ti thalo tak te chunga in thiam chop kan tumna lama midang mo chiat hlo zok hi thil ol angreng tak ani a thil engemaw kan ti sual chang po hian ka thiam lo ani e apoi ka ti khop mai han ti mai hi harsa kan ti fo thin nima sela he thu soi hi inzomna ti nun thar le nan le ti chakna atan thil tul em ani tlat boxi ani hei hi pathian nena kanin kara po adik chi atho mai Thlarau Thianghlim chuan kan ril ruwa hnaron thokin thil sual kan ti ani ti hriat na miron nei tir thina chutianga mi aron hriat tir awang chuan in chirna le poi ti na kan lo nei ta thin reng ani nima sela Thlarau Thianghlim odam tak le zoi tak ni bok chu mani in thiam chop kan tumna lama nokian dai a ol hle Thlarau Thianghlim hnathawh poimo tak pakhat chu khovel hi sual thua a thiam lo zia hriat tir ania Johana bung som paruk chang sari le chang riat nima sela thudik tak ka thila cheu ka kal in ta na tha e ka kal lo chuan thamwan tu chu in ne na alo kal don si lo ka kal le ro chuan in ne na karon ti rang ani chu alo thlen chuan sual thua te fel thua te rorel thua te khovel an thiam lo a hriat ti rang chutianga kan thiam lo zia hriat na chu pathian nena kan in kar khichat to char phui le na atana kan mamo em ani awangin Thlarau Thianghlim pathian nena ta kan don thil thon pek ro pui tak awani em lukapung som pakhat chang som pathum chuti chuan nang ni mi sual ma in fa te thil tha pek na chang in hriat chuan in pa ba na mi chuan adil tu te chu Thlarau Thianghlim awa pedon em atia Hosea bungruk chiala heta hian pathian in an sualte sim tura ami te asiamna ani phung le mi zia asoidan chu enge ni Hosea bungruk ho lalpa ne nai kirang u min lo pat som to na a min ti dam le don si a min lo fa to na a min thuam le don si a ni china min ti nonga nga ni thom ni a min kai thawanga ama a kan omang lalpa riat na chu yum je lang kai i ria ang u ji nga khel lavin a thok chuak nge thi na ni kan te na ro angin ro na nung leiti ho tu ang main alo thlengang o efrem eng tin nge ka ti ang che o juda eng tin nge ka ti ang che min mangai na chu jing triao chum le dai ral ta thwai thin ang hi ani sia chu bangin zo le te mangin an mani ka ro ta ka a thu tin an mani ka ti lu mani i chunga ka ro re la te chu itan kol phe ek zoi angani in thoi na du lavin khongai na ka du sia haral thil lan te ai chuan pathian hriat na ka du zo ka ni nima stela adama angin thuthung chu an bo cha a chuta chuan vervek kin ka chunga an ti ani gili chu kholona ti tu te khopu yani a thi sena kai pheng phung ani swam mangrwalin mi an chang thin angin pui thiam pol te chuan sekem konga mi an that thin ani thil swal an ti ta ani Israel chung kwa chuan thil rap thak tak ka mu Efrema chuan no chizor na oma Israel chu abor bang ani kami te chu an saltan na ata ka rwai kir hona chuan o juda itan po ra seng tur ruatani Thlarau Thianghlim hian grep free i suanena kan lo in zom le theina turin hnaro pui tak athoka Johana bung som panga changli keima om reng ro keipo nang ma nia ka om rengang peng chu grep free om reng lo chuan amai na ra theilo ang bokin nang ni po keima in om reng lo chuan in ra theilo wang kan thil sual ti te chuan keima ni a ngong du omlo anei thin awang mai in poi kan ti thina ma se chu sual simna ani lo sual awanga poi ti na dik tak chu Thlarau Thianghlim hnathawh ani jok Thlarau Thianghlim chuan chandam tu ngai nep tu le tilung ngai thin tu
lomna chang shabok si lo kan ni zia min ron thriat tirin in thirna ril ru nen cross bula mi a hroi thleng thina thil sual kan ti engpo hian isua a hliam thar le zia thin ma se Thlarau Thianghlim in kan Thinlunga hna aron tho azara Isu Krista tilungai tu kan thil ti sualte awang chuan in thirna kan lo neya chu in thirna chuan Simna mi a hroi lut ta thin ani LNG huait chatuan nga fak phek zathum thil digla chiang ni bok chu pathian nena kan inkara kema anin ti kan thlan le ngei natlat sual a om chung chuan pathian nen inzom na nget le nung kan nei thei ngai don lo ti hi ani thafam kim chu kan ni thei ngai don lova ma se Thlarau Thianghlim in kan thil sual ti te min ron thriat tir to nu chuan kan sim thei mai ni lovin kan sim ngei tur po ani bok FSC bungli chang somthum tin pathian Thlarau Thianghlim chu tilungai su tlan na nia tan chuan amah chin cha in om kha engtik khange zilhauna emo siam tura kauna emo idon nun ber tum ni le chu engtin nge ilo chan tuna khan tong traila pathian hne na ithinlung sakron tinema athua a o lo lang hi ilo hriat theina na ibeng tiwar turin dil ro